Zainah hian hmalam pan turin i kang zau rawh, tiam chin lam pan tih thupuiah kan dah a. Vawiin lama kan sawi ang khan hei TBZ rawngbawlna in kum 50 a lo tling ta a, Golden Jubilee kan lo lawm ta mek a ni a ropui hle mai a. Kohhran chanchin zirnaah hianin Church historian ho hianin an thil tih thin chu hei Kohhran tunlai huna Pathian thu zirna hmuna Kohhran chanchin ziak tu lar ber te zinga mi KS Laturid a te ho hian a an an ziah AD pakhatna atanga Kohhran lo thang zel chanchin an ziah a, a century a kum za an thlen chiah hianin an lehkhabu ah hi han chhiar mai ila, chuta an tih thin chu sap tawngin prospect an retrospect an ti a, chu chu hma lam thlir zelna leh hun kal tawh thlir letna tih hi an an history bu ah hian an dah thin a ni. Kum zabi khatna hnihna century an liam khan khata kohhran kal dan leh kum za lo kal leh tura an thlir lawkna ang hi an dah thin a. Zaninah hianin DBZ rawngbawlna pawn kum 50 a lo tlin hian chumi prospect an retrospect chu kan neih ve chu tha khawpin ka ring a. A chhan chu India ram hi kan thlir chuan India ram a kan rawngbawlna hi Synod Mission Board ang pawhin a ni tho va. Kan en ngun chian a ngai khawp mai a. Central India phei khaw chuanin rawngbâwl hi a a awl lo tawh em em mai a. Vawiin lama kan sawi ang khanin Delhi field-ah kum a ruk ka zuk awm a. Missionary kan han post thar hlek a. RSS leh BHP lam chuanin min rawn en zui nghal a. Khawi khua ah pawh dah ila an rawn hre nghal chat chat a, LIU an ti a, Local Investigating Unit an ti a, chung ho chuan an rawn um zui nghal a, investigation an rawn ti nghal a, kan missionary te police station ah an ko a, tikhan min rawn um zui char char a, chu mai a ni lova, Anti-Conversion Law An pass chur chur a, a hming a mawi a Religious Freedom Bill an han ti leh nghal a, a hming chu that hmel khawp mai a, mahse an tum tak chu i sakhaw danga in leh khap an tum vang kha a ni a. Chutiang ang hmunah chuan rawng kan bawl chhoh zel hi a ngaih dawn avangin kan rawng bawl dan ki hmalam pana kan kal zel dan tur hi kan thlir a pawimawh khawp mai a. E Delhi Mission Field-ah khuanin tun hnaia kan han tih thar deuh chu hemi vawiin lama Jamshedpur lam report ah pawh ka ngaithla zawk a, direct evangelism a mi va contact mai hi a har tawh em em mai a, chuvang chuan hmanrua Billy Graham an 20th century ah hi chuan we must change the method but not the gospel a ti a, a chanchin tha a thlak danglam si lo khan a method hi kan ngaihtuah chian a ngai tawh khawp mai a. Chutah chuan he kum 21st century kum 21 na kan lo luh hian engtin nge hmalam pana kan kal zelna turah hian enge kan tih tur nia, enge kan tih loh tur niang tih hi ngaihtuah tham a awm a. Chu chu Khalama technical thil dang ka chu sawi kan sawi chuan a tam dawn lutuk a, Zainah hianin a thlarau lam thila kan sawi duh chu Tirhkoh Paula'n hmu tawh rengin ti kan ni lo a, famkim tawh rengin ti pawh kan hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin tiam chin lam chu ka pan tral tral a ni. Kum 50 te rawng han bawl tawh hnua kum 100 te an an liam tawh hian mihringah hian thil awm duh em em mai chu ti ve tawh a inhriatna, eng a ni, hre ve khat tawh a inhriatna, ti nasa ve tawh a inhriatna, experience ve tawh a inhriatna chu chu rawngbawlnaah hian hnawksak deuh mai chu a kan ti ve tam tawh lutuk a, kan ti ve nasa tawh a khawp mai tih hi awl em em mai, sawi lang chiah lo mai la, chu chu missionary ho pawh khan lo chhinchhiau la ka duh a. Ruah kum nga te han awm kha chuanin bel ve khat tawh a inhriatna kha a lo awm tawh a ni. Mahse Tirhkoh Paula nuna ropui em em mai chu Tirhkoh Paula chuan tawh ka inti ve ngai lo a ti. Hmu tawh ka inti lo a ti. Famkim tawh ka inti lo a ti. Sawi duh se lang chuan Tirhkoh Paula hi hmu tawh inti thei niin ka hria a, famkim inti thei ni hian ka hria a. A pian thar dan te hi an sipisial em em a, Damaska daiah engin a chhun thlu ngat a ni a, sipisialin a piang thar a nia. Chutiang khawpa Isua hmu chiang chuan hmu tawh ka inti lo a, famkim tawh ka inti hek lo, a ti. Keini chu tawh hi kan inti hma em em mai a ni. Chuvang chuan he kum zabi tharah hian kum 50 te rawng TBZ anga rawng kan bawl tawh hnuah hian tawh ka inti ngai lo tih hi tawh kan tih loh tur chu tawh intih kha hmu tawh, famkim tawh, rawngbawl ve tawh, ti nasa ve tawh, tawng thiam tawh a. Chu chu he kan rawngbawl zelnah hian a hnawksak duh em em mai a ni. Missionary senior te hi in tangkai em em laiin tawh in intih nasat lutuk chuan in hnawksak ve thei. Thlarau Thianghlim daltu kha a ni ve thei a ni. A dawt lehah chuan kan tih loh tur pawimawh mahse tih awl deuh si chu Lal Isua'n thupuan bungkhat chang 17 ah khan hlau suh ang che, kei hmasa bera leh hnuhnung bera leh mi nunga chu ka ni, ngai teh ka lo thi a, nimahsela kumkhua atan ka nung leh ta, a ti a. Tunlaia kan rawngbawlnaah hian awl em em chu hlauh hi, hlauhna hi India ramah ringawt pawh hian kan rawng rawng hi kan bawl tak tak dawn chuanin hlauh tur hi eng nge ni min ti hlau thei hi a tam tawh khawp mai. A chhan chu Hindu ho hi an lo harh thar ve tawh a tunah hian tun hmaa Kristian te min en liam mai mai ang khan min en liam tawh lo pakhat lek baptisma kan chantir pawhin an rawn um zui char char tawh mai ni. Mahse chutih lai takah chuan kan sawi duh chu Lal Isua nen tin nge tih kha hlau suh ang che. Hei ka chah duh cheu a ni, hlau suh ang che. Timothea thawn thawn hi bungkhat chang sarih khan Pathianin hlauhna thlarau min pe lova, thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau min pe zawk a ni. Unautu kan rawngbâwl hnaah hian harsatna chu eng ang pawhin lo thleng sela, Setana chuanin Kawng chi hrang hrangin harsatna leh harsatna chuta tlang lianpui angin kan hma zawnah hian lo awm thin. Mahsela, chu tlang ai harsatna tlang aia lian zawk chu kan Pathian Lal Isua hi a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Unaute u, Lal Isua Hi a ropui khawp a, hlau suh ang che, mi nunga chu ka ni, ngai teh ka lo thi a, nimahsela kumkhua atan ka nung leh ta. Mitthi khaw chabi te ka nei a, a ti bawk a. Engvangin nge kan hlauh thin? E thih kan hlau mawle. Chu tak chu a ni Lal Isua'n. Mitthi khaw chabi kha Lal Isua hian Setana kha a zuk lak sak a. Hebrai bu hniah khan chiang deuh maiin min hrilh a, Pathian khawngaihna zarah thihna chu mitin a temsakna turin thihna in thihna thenthu neitu chu chu Diabola a ni a tih boral theihna tur leh thih hlauh vanga dam chhung buaia awm zawng zawng te a chhan chhuah theihna turin. Unautu, Lal Isua hian Lal Isua lo thi kher kher hi a va han lo tha tak em ka ti thin a. Kristian pawh ni lo Elizabeth Rose hi chuan sakhaw hrang hrang Hindu te, Mosolman te, Buddhist te, Kristian ten thihna an hmachhawn dan hi a a chhui a. Chutah chuanin Kristian tena thihna an hmachhawn dan hi ropui a ti lutuk a, Kristian a inpe tup mai a. Chu nuina sawi dan chuan Kristian te chu an thih reng rengin Kristian te chuan anmahni hruaitu an nei zel. A dawt leh chuan Kristian te chuan an thih reng rengin ram mawi tak an hmu thin tih a chhui chhuak a. A pathumna chuan Kristian thi tur reng reng chuanin Kir leh an duh tawh ngai lo, an kalna tur ramah khan kal hi hlen hi an duh zel tih te sawi a. Chuvang chuan Kristian ten thihna an hmachhawn dan hi a ropui a ti lutuk a, Pathian ring lo mi atangin Lal Isua ringtu a rawn inpe ta a. Unau Lal Isuan chu chu a lo sawi lo mawle, mi nunga chu ka ni, ngai teh ka lo thi a, nimahsela kumkhua tan ka nung leh ta, chuvangin hlau suh. Min ti a nih chu mawle. Aw, Lal Isua hian thihna hi kan hlauh ber mai hi min lo hneh sak tawh a. Ka Lalpan ka kawng kraws a zawh hmasa, ka tan kraws chungah thiin kawng hreu leh ral ṭiah lo zawh chu ka tan nunna kawng a lo ni. Unaute, Jordan lui malin ka kai lawng, ka thi a Isua thi avangin. Chuvang chuan Lal Isua hian hlau suh min lo ti nih chu. Chuvang chuan he kum zabi tharah hian hmalam pana kan kalna turah hian hlauhna hi inbawi tir tur a ni lo va, hei hi Lal Isuan min lo hnehsak tawh a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Chumi rual chiah chuanin kan tih ve tur thung a awm a, chu chu Lal Isua hian tih duh miah lo a nei ve thung a, chu chu Lazara thlan bulah khan a ni a. Lal Isua'n Lazara kaihthawh dawn khan, thlan kiang a lo thlen khan, Lal Isua'n engtin nge a sawi kha, Lung hi chawi sawn rawh u, a ti. Mitthi pawh kaitho theitu chuan Khami thlan chhinna lung mai mai te kha chu naupang tawng takin a power khan han ti sela, khang thlan chhinna mai mai te kha chu fai fuk pawh hian a ti sawn thei ang tih hi chiang lutuk a, a kut zung chal hian phir han ti sela a insawn dawn hian ka ring khawp mai a, mahse Lal Isuan lung kha a ti sawn duh lo reng reng, engvang maw? Ele, lungchawi sawn kha chu Juda pa ho khan an ti ve thei tlat alawm. Chumi awmzia chu Lal Isua khan an ti ve theih chin kha chu an ti turah a dah tlat mai a ni. Kan missionary Rev. Edwin Rowland Sap, Zosap Thara kha India rah Mizorama missionary tura rawn chhuah dawn khan Mumbai-ah lawngchawlhna a rawn thlen, India ram leilung a rawn chuan kai chiah khan England atangin thir hrui a hmu a. Chutah chuanin a unaupa John Rowlands-a chu Africa lamah missionary a kal ve kha a ni a, Atlantic tuifinriatah an lawng a pil a ni tih kha Edwin Rowlands-a khan a hmu tlat mai a ni, chu thir hrui chu. A tan khan hmalam rawn pan kha a va har awm em tih hi ka ngaihtuah. Nimahsela, Pu Zosapthara chuan chungte chuan hnung lamah a pawt let chuang lo va, Krista Isua chunglam ko chhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal tirhkoh Paula'n a tih ang khan Zoram hi a rawn pan thleng ta tho a ni. Chuvang chuan Lal Isua zui tur hian kalsan neih hi a lo ngai a. Ti ve hi neih hi a lo ngai a. Rinna-in Mosia chuan Faro-a fanua fapa vua duh lo va, rei lo te atana sualna hlimpui ai chuan Pathian mite nena ti duh dah tuar a thlang ta zawk a. Krista an hmuhsitna chu Aigupta ram Rosum te ai chuan thil ropui zawk a ruat a, rinna-in lal thinurna hlau lovin Aigupta ram a kalsan a. Rinna-in lal thinurna hlau lovin Aigupta ram a kalsan a. Unau duh tak, hmalam pana kal zel tur hian kalsan nei zel a ngai ni chu mawle. I kalsan nasat poh leh nangmah Pathian lam a lo thleng zel ang, Pathian chu fakin awm rawh se. Unau te u, chu chu ni. Tirhkoh Paula tengte khan a va lo kalsan nasa em tih hi ka ngaihtuah thin. Mihring lama nihna an sawi ve tak tak khan engtin nge he Philippia khan min hrilh kha, Niriat nia Sertan, Benjamina chiami, Hebrai te laka Hebrai, Gamaliela ke bula Seilian, dan lamah chuan Farisai, thahnem ngaihna lamah chuan Kohhran ho ti duh ti duh dah tu. A hun laia title, rawngbâwl hna a title ropui zawng zawng kha Tirhkoh Paula khan a nei vek a nih chu mawle. Engtin nge sawi kha? Nimahsela, ka tana hlawhna tur apiang te chu Krista avangin channa ka ruat ta a ni. Awlatu Tirhkoh Paula khan a lo kalsan nasa em a, Krista avangin a tana ropuina tur zawng zawng kha channa a lo ruat a. Chuvang chuan vawiin thleng hian Bible kan chhiar piang hian Tirhkoh Paula kan ti reng lo thei tlat lo. Chuvang chuan Hmalam pana kal tur hian kan ka kan an zau zel lo chuan kan kalsan ngam zelna hmunah lo chuan Pathian ram a thleng lovang. A dawt lehah chuan he rinna intihsiaknaah hian thlir hlat a ngai. Nichina zaipawl kan ngaihthlak ah te khan a ropui ka ti khawp mai. Unaute khawvel ah hian rawng kan bawl avang hian tisa lam thil ah malsawmna kan dawng kher lovang. Mite fak kan hlawk kher lovang. Nimahsela unaute tak rawng kan bawl hian Isua en a ngai a. Chunglam khi thlir a ngai a. Hla tak i thlir lo chuan hnai te te tui phone i thlir chuan i pil mai dawn, kan pil mai dawn. Kan bul velah hianin ropuina te, thiamna te, sanna te, sum leh pai te, hausakna te in hmu ang a, tichuan tui phone ah khan in pil ang. Mahse, Chung lam in thlir erawh chuan chutah chuan inrina thir chak ai inthlung thei ang. Pathian thu kan zir laiin Jabalpur ah khawn ka zir thin a BD hi. Khatih lai khanin thir sakawr chuan hi ka thiam lo a. Khatih lai khan Jabalpur ah khuan thir sakawr man hian tlawh a a hawh the thir sakawr hian cycle hi an uar em em a factory a ni vang kan kan college kawtah te khan tlai ban hian thir sakawr hian a khat a khat tlat hian factory ah khan mi sang riat te an thawk a tikhan an rawn kal thin a thir sakawr khan an tlan a nileng a thir sakawr pakhat hire hi duli te a nia a man hla khawm mai a kan thian deuh kha chuan mamawh hetia college holiday vel khan an han haw a nileng in an haw a duli te an chawi a kei kha ka thiam ve si lo thiam ve lo kha chuanin bazar ah sadar bazar ah hla vak lo te va kal pawh khan cheng nga chawi zel kha a ngai a cheng nga te kha ro a hlu lutuk a umm ka zir ve dawn chiang alawm le ka tia. Ka Kan zir ta lo maw le. Chutah chuan puitlin hnua naupan laina puitlin hnua thir sakawr chuan zir hi lo buai thlak lutuk mai alo ni tih ka hre chhuak a. A thiante khanin min han tung a thir sakawr chungin min han chuan tir a, min han chelh a, hla deuh en rawh an ti a, hla deuh hi tia tir khan an en ve a, one two three an ti a, min han nawr chu le a mak lutuk a thiam hma chuan hla deuh hi en thei lo reng reng hnai deuh kan en a, kan bir ngut ngut kan bir ngut ngut a, kan tlu leh tawp zel mai a. A zir ve tawh thin in awm chuan in hre ve lutuk ang. A kan a mak lutuk a kan thian ka thianpa sawta LEKBK atanga rawn zir nen khan rawn zir ve nen khan kan zir dun a, ani kha chu kei aiin a thiam chak deuh a, mahse ani pawh kha a ropui lutuk bik lo a, marawh tukin zing chu ka ka va inkhalh chhuak ve maw a ti a, aw ka ti a, mahse maw a ti a, aw ka ti a. Kawng kha zau a nia, motor a rualin pali pawh kha tlan thei zingah mi awm lo laiin ka va kal ve a, hla deuh mai hian Mosolman pakhat hi kawng sir a lo thu var va va a ti. Kan tlan phei kha aw saw chu ka sil ang aw tih kha ka ngaihtuah a, a mak lutuk a, ka pan phei ngur ngur a, ka pan phei ngur ngur a, kan su let tawp mai a ti lo, a a thin hi rim lutuk a tia. A mak lutuk a, thil sakawr hi thiam hma chuan ka su ang aw tih hi kan su zel mai ni. Thian ten hla deuh en rawn tih pawn hla deuh en kan han tum a, mahse kan en thei lo reng reng, hnai deuh hi kan bih a, kan bir ngut ngut a, kan bir ngut ngut a, balance kan hloh a, kan tlu zel mai ni. Mahse thiam tawh hnuah chuan tian kan en ngut ngut lo a, tian kan hawi chhuak a, balance kan siam a, kan kal mai a ni. Hnai deuh kan en erawh chuanin balance kan hloh a, kan tlu mai. Chutiang deuh chu niin ka hria rinna kalkawngah hian he rinna intihsiaknaah hianin maw hnai deuh han en hi chuanin maw ah kan kan zirpui te kha maw an keipawh a chang hi chuanin hnai deuh ka en hian ka tlu ve lek lek thin ka zirpui te kha tunah A thenkhat department office a top te ho khan director te commissioner te khan lo ni chho ve tawh a, kan thian te kha an lo sang tawh hlawm lutuk sia, kei ve ka ti ka nih nan keimah pualin in a ban pakhat pawh i ka la phun ve bawk si lo a tih te ka ngaihtuah ve thin. Mahse. Unaute u, tuifawn kan thlir a, hnaite kan thlir hi chuanin balance hi hlo a lo awl khawp mai a. Nimahsela chunglam kan thlir erawh chuan Isua kan rin a siamtu leh tifamkimtu lam chenin kan hmain tlan sirna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hma hlimna awm avang chuan mualphona chunga inepin kraws chu a tuar a. Unaute u, vawinia hian hmalam pan turin i kang zau la, Krista vangin chan zel la, Krista vangin tuar zel la, vawinia hian Lalpan amah vang Krista vanga tuar ngam a zawng tawh a, Krista vanga chan ngam a zawng tawh a, Krista vanga kalsan ngam te hian ram hi luah dawn. Chuvang chuan vawinia hian Lalpa vanga kalsan nasa piangte hian khitah khian Lalpan in a lo buatsaih zawk a lo ni a, chu zawk chu kan thlir tur a lo ni. Chuvang chuan unaute u vawinia hian kan ka hi a ang zau ang u, a hmahnia magazine, Christian magazine pakhata a communist editor pakhatin thil a rawn ziak mi challenge em em chu nangni Christian ho Rawng ka bawl in ti ve te chu in chirhdiak kai hlau taka tia kut hmawr a khawih ang hi in ni. Keini Communist ho te chu e, kha chirhdiak ah khan a lum in kan lum lut a ni, chuvang chuan a tawp ah hnehna kan chang dawn a rawn ti nih chu mawle. Mi challenge hle mai. Vawinia hian aw naute aw, missionary te aw, rawngbawltu te aw, hmalam pan turin kan kang zau ila, Krista vangin a tul leh tuar ila, Krista vangin a tul leh chan ila, Krista vangin a tul leh kan nunna te i hlan ang aw, tichuan vanah lawmman kan nei ang. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.